Welcome to PC Shah's channel. Rem zuali thla ziak tu MJ dar ngon Fawang jing ni chuak chu trumdang ang thovin a eng thale kher mai tukdang ang lo takin chungte kai thok ang hak man meu lova ma taka thovin boruak thiang limpo ka hi ve wang ta tho ma ve tuma ti in kot kai exercise kala ve nge ya kom thlang pa hriat nge turin zinga sawaten pathian an fakati la chu warle ring ang reng takin ka salang langa ka chungte la ron tho chuak ve lo chu kai tho ngei tumin in chung dunga zai rut chung ka ve ton seka kil that ngai hleilo thu thleng le bangrel vel te chu ka kil ri bura tho ma ve tuma chungte tan chuan tor hlel om tak tur ka ni thom ka nei len ema wang chuan a tu tan ma han mut lui sha mai nom to hek lo le tum de bur chung chuan non tho chuak sap sapa kanu ero pa ngai takin ron tho chuak thung kanu ti lo midang zong chuan min mel rum hlom khop maya in mel ruma wanga puak dar theininga tilang chuan ka puak dar non on nge yang ka farnu ma re mi poming thi ple maya min mel ro chung chuan chobela boi pui ngal rak raka tho ma mana ti in kalo nui sang thunga ka pa le kan pang berma hruaya ero sitting room lama an thu dun khar thunga kanu thing pui siaman ngak ti ka shareng ka chungten thok imta ka chuan ka leng chuak zui ta daya choyen pe hun om vela hole ni mai kan kom chakte na chuan ka leng ta chara parama ram do the do soi ngai thak nan chumi jingkar chu ka mangrala ni ber paraman thil danga soi zong kha chu me na ka thlak thei maya mong ko pathuma nei thu soi zet kha zong oi har sa ka ti khop mai ani hian mong ko pathuma nei bik na chan tur ka shelo shim ado he uchuak ti chu ka ria ma se he tiang em ado chiang le ngial ngan lutuk hi chu a soi du em ka lo ring ngai lova ado soi ka ngai thlak na sat lutuk wang ni mo ka hai deu chu te hian ka ria kanau mare mi chuan ka ming pum hiam nong ko lo lova tuk chuan en pe to thuron soi ta ka chuan dot ngai thlak reng ai chuan ma so na zo kang ti in tuk chuan ei tur chuan kan in lama ka chuk san zui ta a tho ma ve tuma dot ngai thla hun man ral chu ka ui nu no viawa lo mu ha dam hle la thazo kang engdang wang ani lo ka thian pa ma huma wang ve ka ni zan lama lui kalpuya min som kha ni a keila in phur fashion in kalo yes nga la lui kal ka cha ke ma wang chuan karil ru lu ngal venga mutmu po ka tu hlei theilo hiala ka phur lu tuk le hel hol na sal tuk chuan ma taka ni chu mai min kai thowa tho ma ngai lo ti taka om dan po ka thiam lova do thu tam taka ngai thak pha boka engkim mai chu ma huma thiam lo ve ka ni voi khat ben chu phu ve reng ga ria kaming chu thlamon pui ani in kaming hi ka pu zo meu lo chu ni ber tu man min thlamon pui tak pon ka hrelo kanau te tak ngel po hian min thlamon pui zo meu lo chu ni kapa fa pamal nei chun em lo mai la fatir ni na ero ka chan pu liao ani a nau pahni ka nei ve a ka chang chi a hi mei chi ani in kan pang ber chu mi pa ni ve le bok kan chung ko i zon na ber chu lo nei ani a lekha ka zir sang ran lova pol som ka pas nu in zirna chun zom to lovin karam tang zui ta ni tuk chuan chu puar e levin ka eya kai kham nu chuan kanau mare mi chu chomin fun sak turing ka han ti zui zata kanu chuan khoyang e kal don ti min lo zot thuaya thian pama humane na dam diai lui lama len den kan tum thu chuan ka lo changa engma min zo zui to lem lo kapa thung chuan nangni thian dun pui ro hi ngai tuina thin ga ti lui kal te hin shat pher shepa in kho saka ho dun si eng helin nei wak box si lo zuk phim khurvia wang cheu luidunga te khanin kukru aruange luidunga kukru aru parona nom ngai lawania alo ti vei huta kapa minjil na tongkam chuan kanui te lam ti zatlat a chan po ma humanen kanin zui to hi chuan serle sangwak kan nei to ngai lova kan khosaka ho dun boka luidunga kuk te zong kan ti thana ni a nga ya kan nei hial to zo pheiche jang ve vo tak chuan ma humate in lampan chuan ka chuak ta a anin hi
veng ton tir lama omani a an in ka va thlen chuan anau siam kungi chawlo oma siam kungi hi a mel aya rilru tha kan tiang chi kha ni a akama jang ma angai na tom reu khop mai ka mela mu rol chuan in be vei luama khoya kaltum nge kan ni ti te min zota chang tamai lo chuan a uma huma omna chu ka zo zui ve zat boka ani tapek chuan pathang lian ten mau sa taria puyanon soma poisa kan mo ve reng bok nen a chuak ta ni kha ni chin mai kha nang kal liam chia a ti ta heu mai ni chu zan lama kha na ma nge khan lui kal puya min som kha ni a chu tianga ol sam takamin phatsan le mai chuan ka thina tirim chung maya ka mu pha ka om ngat phei se zong a mai ka nek bal du hi alang lui kal turing ka in siam vek to si lui kal ka cha ka wang ka in buat saina le ka in puwa cha na zong ka ngai to kir phei chuan ka sapup pup thei hi ala chu tianga kir le ngot la chu tloma ka la ve bok si ma nia kal chu ka tum lui ta a dam diai lui hi kan khua tangin hlavak lo bok nen ma ni chau po ni la enghar sat na ma ka to ka ring shan lo chu tianga ka ding chuak deuh hluai le ka mel maya danglam na lo lang chuak chu siam kungi chuan makti mel tak hian min mel vunga enge ka ti don ti le khoilama chua tum nge ka ni ti chumin zot non le a bung deuh muta dam diai luya tia changin ka chua san zui ngal nal nala dam diai lui lam pan chuan ko chua lam ka pan zui ngal mok ko chua ka thlen ma deuh chuan ka ma mei che pakhat em phurakal nak hi ka muwa tunge ni ria chian tum chuan ka kal chak zual sawa ka tlana ni berzo kang chu kan phak chuan kan kho puan thui thiam pu kol khuma fanu rem zuali lo ni reng maya rem zuali hi kumsom pariat vel tur chawala ni nangin kan khuang duanga chuan nula puitling anga chei bol ani der to a ko shan le khotlanga po nula chuan vor per ani o me nula fel le tlom ngai tiami te fak thin ani nge a nula tai matak tho she nei em lo ani na te hlei hian faka hlo fo thina a mai fang po chelem lova mai bial de ulam ni in a mai hlai da na moi tok viawa kan khon la jinga chuan a hleitling pol takani bok avuna ngo te chiam lova ha ngai no bei tok takani a mani to kanu na uluk thiam ma anung chang moina nu le pa za thiam na te a taimak na te hian a pon lam lan dan thleng na ti moya engtik lai mai pol him mel pusang reng mai ni na te hian a mel thatna bel cha zual khop mai kan khotlangwal tamjok ten nu pueta nan du len thlan ron ani a chungzinga chuan keini thian dun po mai thiang ho lo kan ni thian pama humane na kanom dun to hi chuan rem zuali in chu reng kanin hnial fiam fowa rem zuali min siai tiang reng lo leng ro min ti thingpui sen hang min lum tiang reng mangin kanin soi thei siak vak mai thina ma se veidun viwe ti lo chuan be ma satu ni ero kan ngam lo ve a be ma satu chan kan chang du lo ve bok nen a hriat mi lovin ama in chu rengin in hniala kan tlak le nge thina ni thian pama huma wanga ka thinrim na po chu rem zuali mel ka mu rual chuan chem kian ang duak hian a re ngal duak ka min lo nui sen na mel du om le poi sei lo zet chu kei po in chang le tin ka han vei nui ve saka za thei lo chu in tong kam thla ma satua ka tanga enge ti don ti vel chu ka zot luama ani chuan an le puya wak cho tur dol phura tum thuin lo changa enge ti ka tum khoi lampan tur nge ka ni ti te chumin zot zui ve zat boka thian pama humane na dam diai lue kal tum kan ni thu te min phatsan le tak si dan te le keima kal mai ka tum thu te chu ka soi ve a an le pui peng kan thlen thleng chon kan ti a anui sen renga mu shom tak zong ani mol lo fe kong mai ma ni se veiruk berte ne na chu tianga ti pa mel chunga kan hankal dun chu anom dana dangdai kher maya tin ma humala ka in soi theina tur ka nei bel le ringot po chuan min ti hlim me mani an lei pui peng kan thlen nu chuan lo tling ngei tur le sanga tam tok man tur chuan du sakna min hlan ve a chu du sakna o ka chuan min ti phur zual khop mai rem zualin min pensan nu chuan man mo takin ka kal zui loka katlana ni berzo kang chu
achan po rem zuali kal rual pui phet ka tumna lama hun ga khoral hnem to lutuka ka kal tumna la dakar khat chuang zet kalani bok nen ka man mo ru viau to ni luidung ka thlen meu chuan dar som le pakhatarin hai thuak to a luimong lampan ding ngal char charin thuito ka zo thlak ngat ngat nu chuan lui kuanga khokrok deuh to bok nen zo chhun zom zel to lovin lungpui rem chang lo oma chuan thut mun ka rem ta a chofun phoring ka han ei masale te te a choi kham nu chuan ha dam pa in zial ka han zule hlat hlat ta tlon khat ka zuk zo nu chuan len chu ka deng chho tran ta a lui lian takani shan lova ha dam tak chuan ka deng chho mol mola karin aida in sangan lo tamang renga kadena piangin pahnih khat ka man nge nge ya anuam ka ti in ka phur zual khop mai aluya lian lawang bokin sangalian eron om shan lova ngadol nga meidum le don trial ti ang reng velan ni maya ngalim ka man ve zeu zeu bok thui tak po ka den chho ma ka le na sangatang le bolho tang vel thian fai ka kun kat kat lai chuan thlamuan pui ti in mei che ono nal tak hian fi fai je thiaminong ko tanol maya ka phuchiang lu tukuringot rang taka din chuale hnung lam hoi ka rual nga la mihring chu soilo thil phezeu po mu tur om ei lo ka beng bulaminong ko ang mai chiang khan ka hre a amak ka ti khop mai kalu thak lo pui chu hi ting ka hoi vual vuala chun kho eng ani bok nen lo ti na ero ka tin lova ka beng cheri mai mai ni nge tin kal ka siam zui ta nga la ni ma se pen tampo ka pen man hau lo mei chetrap in sut fai fai thom hi ka hnung lama tang hian aron chuak le ta phut mai ni chu trap thom ka hriat rual rual chuan ka ding zui chata rang tak bok chuan ka le hoi le ngal boka ka le hoi rual rual chuan thom chu re le ngal duk mai eng thil dang lama mu tur om lo kasir lam te chu ka han thlek trok troka tunge ti in voi thum zet ka han au boka chana ka dong lova boruak chu are hian are tlok tlok mai ani ama lok khan ka minga ming ko ni om tak ka hria a tun loka thom ka hrele boka ka om chu nuam zan to lo ma se eng thil dang lamma mu ka nei lova tlangwala pumpa lauber po mu lo le hrelowa han tlan horingot chu tloma ka lave khangla nga ka om chu nuam zan lo ma se kho en lai te ni bok nen ti in ka in ti pachang sham sham ani engma ka mu miu lo wangin malam pan tum chuan ka in her le ta a ka pen tran le chia ti chuan ama ai chiang le fi azok hian mei che in sut fai fai thom chu ka hrele tatlat mai ni chu ka tuk khuma za deuh chu aya ka multhi ding hal sung sung bok mitlonga mu theilo le khoi theilo thil ka bula om ti le chu chuan min uap ru na ni ti chu ka hre thiam ta a chople chil tak mek mevin ka tha zoi zowa ka tiril te chu khur der der ani chu ka thom hriat chu ka hnung lo ka tanga lo chuak ni na hriata a chan chu ari kha ring e mani thomngai chang chuan ka ding wang wanga chuti lai chuan ka hnung lama bok chuan tuidai per chak chak thom ka hrele ta hoilet po ni la ka mu thei don chuang lo tia in thiam chopin man mo tak chuan ka kal mok moka lenden lampo lang to lo luimong lam ka lo zo thathui lu tuk te chu ka in chi rum rum to zo akha to kin thom hriat tur po om renga ka le hoi ngam to lo shim shim tuidai per chak thom te lungpui chunga per kai thau thom te le in su ri le fai thin chu a in kar thlak zut maya ramsa ni lo ti chu a thom nei dana tangot po chuan a hriat chian thei viawani eng thil chiang e niang ti ero ngai to lo sham sham ka duwa ka ngai ruat thiam po le ka hlau ting mai don ni ti chu a hre chiang ber tu ka ni tlat chuta ka ke pen thom ni lo ke pen thom dang ka hreta a thom chuan min zui ni ti po ka chiang ngam ta kalpa reng chung chuan ka len po chu ka ipte ka khung sok soka den le tumna ka nei chin to lo shim shim thil thalo tak ka chunga thlen ma nge ya chulai mun chua san thuai thuai chu ka du berani luinar lam ka po thlak na mun chu ka thleng chho lek lek to a thom po chuan min la zui reng boka voi khatte po ka hoi kir to lo shim shim achang phei chuan tui chu dai ri le bur thina a in su thliam hliam reng boka thom ngai thlak nuam tak chu ni lo
ka ha to ema wang chuan luya tanga pen chho na kong ka mu phak ruai to ti chuan reilo te ka han ding zoka chuti lai tak chuan ka hnunga mi chuan min kalpel ti hriat tak hian boruak chu thavuaya alum deuh pup boka ka ma chuan akal ti hriat tak hian tui chu dai phei bor bora che chang lo chuan ka lo mel ka ho ringot lo na chuan ka ke mora tanga chi thlengin a tuam chuak ngal veka ka tak sa peng tin mai chu amur hian amur chum chum thei hialani min ma khalti ka hriat chian ema wang chuan malam panchak na reng ka nei talo atak mu tur om si lo thom chau ka hriat na chuan ngai to na fi min la put tir sham chawani ka mu thei chin ka malama tu mi hring ma ka mu miu lo wang chuan pen mok mokin luidung po thlak na konga chuan ka peng chho thuaya luidung ka chua san hrim chuan min ti thlamuang huai mai thui tak ka thlen chho nu chuan luidung lan chian theina tangin ka kalsan tak dam dei luilam chu ka han hoi thlale hra ma ka pen chho na bula lungpui lian ve ang reng tak chunga chuan tuwe mo hi min hnung chon zong hian lo thua asama sei na lawangin meichia ni ngei po ka ring min hnung chon zonga thu ni mio wangin engang mel pu nge ni po ka hre thei lova hriat chian tum na po ka nei lo a malok po in tu mi hring ma ka mulo kha ni a ram hnoya le ngal chu tianga meichia lo om ringot mai chu mi hring pa ngai ni ka ring lo shim amalama ka thom hriat tenen ka han me bela ram huai ni ngei ka ring ta a kor adum le vara trial hi hati chu chiang takin ga mu thei rei po en ngam lo chuan ka in hervuta kholam pan chuan ka thei to pa chakin ka ho zui nal nala tlom thlak chu ka ti ve reng ma se ka thi sen nangam mol lo mai chana ma chon ai chuan tlan chia san nal kha him bering ka hriani ka kal chakle ni ang ni tlak rual veling khuwa po ka lut le man hiala lo nei wanga tlan chian ni chu ka du bi khau lova ka chung te laka po ka in thup ve na sa a lo cham lai let der ka ni hran lo bok nen engzo na ma min zo than bik lo zan rei kham ka thu tha dam wang lai chuan khotlang information mai ka tangin chiat to thunon puang ta a minganon puang chiat chuan min thongin min ti hril hai khop mai kan mi thi chu tu dang ni lovin pukol khuma fanulal rem zuali nge ani an puang suala ni te chu ka ring ruma oi har sa ka ti jing lama kanin mu khan dam lo na nei mel puin ka mu box si lo vok cho phur tur ani thu te khamin hril kha ni a tu na lem a thi thun puang mek box si thilom zia hriat tum chuan pona ka tlan chuaka rem zuali te in lampan chuan ka tlan zui thuaya rem zuali te in ka thlen phei ma parem chunga te in ka thleng trep ti chuan parem chunga te pon lai te ngina chun phak chin anin pia kong chak lama tang chuan tuye mo hian chak deuh hian kong aron kan vuaya akal chak khop mai chu thil ka mu chu ka ding deuh data pon lai te ngina chun phak ruaya wang khan mi hring nge ni ti chu ka hre chianga tin mei chia nge ni ti po ka hre theia asir zonga mu ka ni wangin a mele ro chiang takin ka mu thei lova kor fuala hati ero ka chiang viau thung akal liam na kong thlang lam mul chu ni karil ruti boi tu chu leimin omna hluya ni a oi cheang reng viau bok akal liam lai kha chiang takin ka mu a apil bo zui mak kha ni a tu mi hring nge ni ta ang eng thil nge ti tum in ti hluma tum ni lo mo zo na ka in zot zui mol mola fin fi ero ka ngam der lo parem chunga te kota chuan ka ding renga malam chu ka thlek le vung thina lo na chuan min man thlata malam panzai reng ka rel theilo a chan po chu mi hring liam thlak na mun chu chhun kho enga po kalhar sataka ni a chu tiang zan kho thima le ngal eng po king lova kal thamai chu makti lo ruala ni lo ani chu tia ka thlek vung lai chuan ka hnung lama mi local thom ka hreta a rang takin ka hoile ta ka omna bulan lo thlen chuan putlan hlua le puma enga ten lo ni a kanin pialama omte ve ven ni pama enga jok chuan enge ka ngai tua ti le pukol khu mate in lama ka kalve le ve lo te min zot nga la ka chua phei ve chiat thu lo chang thuain ka thil mu chung chang chu ka han hril boka patlan hlua chuan kong thlang lam chu a si de chuan han chun kwal thuaka ma se tu mi hring ma mu tu reng anom lo
pama engale patlan hlua chuan kamit vai thil hmu sual mai mai nin rin thun soya fin fian na tur engma om hek lo keipo ka tang nangam talova ka hmu sual ani nge ti in pukol khu mate in lampan chuan ngangkal tanga la kamit vai thil hmu sual ani lo ti ero ka chiang em thung si a mel tak mu chiang lo mai la a thom noha ka rong thleng ka mu chiang ma thil hmu sual zong ani theimol lo ani reilova rem zuali te in po chu kan thleng phei thuaya tlangwal eng mu za tan lo om to a anin chun lo sing savel meka nutling tap thom po tha ham khop mai in chung lama chuan lutin ka che zui ve sok soka bungro then khat chu pon lama kan thiar chuaka rem zuali ruang chu pindan thlang lam khuma chuan an mutira nutling panga vel chuan an tra lai laya ruang kil tun that hnem deu wangin a mel po ka mu thei lo pindan bangte chu thiatin po na kan da chuak zela khumpo pani lai chu kan zon chuaka thuthleng la to kan lo om boka a thenin kan thiar chuaka a then nanon thiar lut mek boka kan in sul pel nok ani ber mai rem zuali thina chuana tu te mai po chu min bar khaya a thi chan kan hriat thei china la amu hi lang kai tho zo lo ti chu ni ri mai si a kei tak phei chuan oi har sa ka ti khop mai in chung te kan sing sak fel nu thuthleng te kan rem fel nu chuan mi ponong kal than hem to khop maya keila om hun thom no nen mai kal kan ni a lumen te ngai don box si ti in thlak tur chuan ka ho tari a ka thian pa berma huma om talo chu thurwal pui tur po ka nei hran lo zandar korik dona chuan keipo mani te in rem zuali te in lampan chuan ka chuak phei vele ta na a athi dan chung chang bok chu ka ngai tu newa mihring te hian mahun kan hriat lo zia le kan nun na hi kan thu ni lo zia te chu ka ngai tu kai zela rem zuali po jing lama dam taka omin vokcho tur te la phur kha ni a tu na lem lumen puya ngai tareng mai si a amakin hriat thiam har tak zet kathil ngai tu na sat luata malam reng hoi chuak lovin ka kalna tur kong chau chu ka lo ena ka han hoi chua meu chuan ka ma kalan lo om reng mai kanin kare ro hlang renga patling pen som bor vel chu ni ome lumen pui tur ve thoni chu ka han ring ngota a in thuam da ne ro makka ti viau a chan chu korfual pol a khup khu hi ha a chu tiang chu mithil men nan hak ngai po ko shelo a in cheidan chu tleiro lang ring khop maya asam chu seingil siawa a pian po moi to khop mai min hung chon mio wang chuan a mel ka mu thei lova asam sei niang mai le pian moi da na tang chuan rem zuali ka he chuak zok mai ma se rem zuali ni thei lo ti ero tu shil hran ka ngai lo a thi na wangan in lampan mek ka ni si tunge ni hriat chian tum chuan o ka han thian khara ma se aron hoile thau lo ni chu a ai or zok ma chuan ka han khu le khara chu ta po chuan ala ron hoi ta chuang lo abenga cheta ni nge ti in chak deuh chuan ka han uma ma se akal chak ve so moti mai tur hian ka phathei reng lo ni chu trenu mi lo ngak te mi thina kal ve tur tho em ni ti in ka au ta ringota chutia ka han au ta ka chuan rilo te chu ding deuh data ma se aron hoile chuang lo shim malam pan chuan akal zui le mia anunga chuan chak thayang bera kaling ka zui dota ma se parem chunga te in pia ni chin maya mei che kong kan ka mu na lai vela chuan ka ma mei che kal chu a thamral ta dai mai ni chu amak kawan tingai em kong ngil phei ve kani wangin an big bo na mun tur om lo shima big bo theina om chun chu kong thlang lam chu ni mai chu tianga bo dai chung chu mit khap kar lek tak chawania ka hoi kwal ruaya kong thlang lama tang chuan thlifim vot tak hi ron tho chho hera boruak chu ti vot sur mai kalkasiam le tan don chia ti chuan kong thlang lama tang ngei mai chuan mei che tap in su tlap thom hi ron chuak ta a chu tap thom ka hriat rual chuan ka ding zui chat thil hriat chuak ka nei ngal bok dam dei luya mel mu turom lo a tap thom chau ka hriat chia kha ni doi je viawe ti lo chuan mei che kal liam na kong thlang lam chu ka nai thla hriawa eng thil mo tak mu ka in bei sei po ni ma na heti lai po hian tap thom chu hriat tur la om reng ani
kong thlang oi bung vut maya chuan ka handak thade de a cliffy moron tho chho hera laitar among lama lai to mang chi chuan ka han chun ve roi maya ka thil zu chun fu ber khera wang chuan ka wa han trering te lul lem ka om na thlang lok nim bukar tang chuan mai dang war pap mai le mit dung vek mai hian min lo mel kur mai ni chu ka tak sapum mai chu mur chuak ngal veka ka tiril hi khur zoi bok a mel chu ka chun fu chiang boka ka mu chiang khop mai chuta mi thin lampan chuan chakmang kheng hian ka tlan zui ngal nal nala ka hlau tak zetani mi thin ka wa thlen phei meu chuan min lo tam to khop maya in chung phei chu lo khat thap to a pon lama thut nan do a chuan thut mun ka han rem ve wata rem zuali chu mel thaina fel si a laina tu le ui tu po nga nangyang mai ko chung om nula le tlangwal chu kan kim ve ka ti thei hi lo me zai bo ruak po thadap dap hle a pon pui so rang tluk ani zai thom kar laka nutling trap chiao wong hria tur om renga thu soin om zau boka keiro ka thil mu te rep chuan pa ngai takin min la om tir hlei thei lova zai po ka zai ve lo shim rem zuali pa pukol khu ma chuan thu soina hun nein a fanu rem zuali thi dan chung chang chu chip chiar jokin khotlang mi pui hria ta soita a pa soi manga chuan rem zuali chu lungphu chola thi ni berina langa leipuya vok chodol phura kal chu ma deuh taka ho a anom sam meu lo thu soin a in bol fai nu chuan khuma mu zui ta daya zanrei dona anu chuan wakai tho tuma choi chak lo thuina lo chang maya ngai that lo na po nei lem lo chuan zanria chun kil san ta a ti chuan zanrei kham nu a pukol khuman a fanuwa en chiang chu alo thoto reng lova a pangti te chu lo dai na lo khong vek to bok chuta chia chuan rem zuali chuan he ko vel hi lo chua san dai to ti an hre chawani rem zuali te chung ko chan chin hitle ma zong han tar lang ve bokila pukol khu male piro pari te fanu nei chun le an upa berani a rem zuali hian naw mi pa pani neya pukol khu manaw ramdin sangan om pui boka ani ramdin sanga hi pukol khu mate u naw jinga naw pang berani a pukol khu ma choilena ni deuh bera pukol khu male piro pari te in nei tan tira tangan om pui to ni a ma se rem zuali no pan lai chuan ko then om nu thloi lu khunga chumi te kholama chuan ang kho save ta daya van doi thlak takin an nu pa chun in then hlau maya ani pa mai fang tha le sarvu alo ni bok nen anu pa in then chana po angai zong nei wangan pu ber o me anu pui chuan a tur thei to thlot lo ni nge yang aina tang chuan a hnot chuak ta a bel tur dang nei chuang hek lo a u te chung kwa hi aron bel le chot mai ani na tho mu mala nei lova pukol khu matela in thloma pa ngai takan nei ngai lova thlai mun vel tur ero kumtin an wat ve thina piro pari hi a en kol tu berani a ramdin sanga hian piro pari na thoka pui lo le arem changa pianga in lo kwal lop thina ni pukol khu mana fanu thi dan le chu thi nai na thon zia te an hril hai zia le mumang ang ruai alangai thu vel te chu nukul in sum teu chung chuan a soya a soi zo chuan khuang pu pungur chhona chuan van hun ro pui mangai ram khi mi thiang hlim te in ani tlok me maron ti fan deuh hlar thlarin khuang vuwa ka rual zui nga la la hril tuina lo soi zom ve zat boka zai thom po thale nga le mem keipo ka ziom tran to boka kutbeng me win ka zai ve ta lop pa ma se ka zai tui chho tan don chi ti chuan thingpui le so chiar non sema thingpuin chol kan nei zui ngal boka in chung lama thalai om ten non chua sap lai chuan in chung lama lutin thun thak lo ho ve a in chung lu lo top chu ka ngai ngam ngang lo ani ruang kil tu te pon lo chuak thol ve ni nge yang rem zuali nu le nutling pathum vel chawin ruang pon lo ki la chol lai ti taka anin chung po ruak khwai mai rem zuali mel mu ve ngei ka du wang chuan ruang nei lama thut mun kan rema rem zuali mel po ka mu ve ta mithi mel po ang lova tui taka mu hil chia hi ang ber a mel po a that ngai rengin ala tha a honga chin chung lam chau chu lang theya a tak sadang jong chu pon nang khu vekani minute som ni borvel kan chol nu chon in chung lama non lut khom le trak traka
reilo te a in chung po kan khat le ngal veka khuang pu po in thlakin thalai hla te kan save ta thunga zai boruwa ka tha a kan thom po ngai thla ka nuam hle ta ve ang ka han hoi kwal ngel po in zai ngai sak lova ti ti vel mai mu turanom lova ke po ka zai tuina samaya la pathum vel kan sak zo nu chuan ruang kil tu te lam chuan thomanon nei le hak thina ka va hoi pheinak chuan rem zuali ruang khu na chu thla kan lo tum ni in aruang an khu na puan an hlip chia mai chu ka phuzok maya ka thina phungal dup bok a chan chu rem zuali chuan korfual pol khup khu thleng vel tur hi lo ha ni chu thil kher chuan ka hlo naron kai tho chiang thale kher maya ka mei chia ka ma kal mit khap kar le ka thamral ta dai kha rem zuali thla ti na em ni ang an thom noin an chia ba ka arong poinang chia ni ka tiril chu khuru dar maya ka mit ka kha fak boka ka mit la son riai in pon lam chu ka han mela chuta kongka puya tak mai chuan kan mit thi rem zuali ngei mai chu lo ding wang maya a thom nu hak po chu arung an hak ti rang chia chu ni ka thil mu wang chuan ka in thunun zo to mul lova ka tre chuak thota ka tal boi ni chun zom tamaya chu tianga ka tal boi chiam lai chuan ka wa mel pheile shama a din dan ngai chuan lo la ding renga midang chuan an hu ve theilo ni nge yang pon lam om kan oi mi hroi tu te ron tlan lut po chuan anon sul pel nok maya an sul pel ka ti tak nangin anon ton tlang pop ni mai hian ka ria a mel dang bai le a mui duk thlur chu ka mu chiang e ma eng thil mo taka soi ti hriat tak hian a mui chu phun sep bok kanoi me hroi tu te le ka bula thu ten soi nok lai te chu ka mang hriat ruaya bindom bet far ni mai hian ka ria ka maya tenun beng ti chu kala hre vuaya rem zuali din na lam chu ka men thei chung chu ka mela a che son nei lova a din dan ngai reng chuan kongka tak mai chuan a ding wang mai ani anui zonga ka dum hul mai te thleng chuan ka mu chiang me ma ka kho mu chu zim tial ina fi lo tuala engma ka hre talo ani ka har chuale meu chuan kan ina keima khuma ngei ka lo mu to a kanu le pa ka naw mare mi ba ka oi me hroi tu pani chu ka khumbulan lo thu fara kan hel tua karpa zaya polo om ve bok ka har chuak tin hria rual chon zo na mit meng hian min mel thap hloma ma se eng zo na ma min zot lem lo pazai chuan ka pangle mar phu vel te chu dekin khosi klem te chui nei ani hi abak chu engma har sat nei nei om ka hrelo na chok nain ka chiu le chenga i khosik po hi re chom ve le mayang yom dan te thut khan min ti thlabar viau hloma sin i taksa chawle rim tong lu tuk wang te po ni ma na ti mol pa chuan na chok na chuan min chiu zui ta a ka taksa chaklo wang le rim tong wang ani lo ti chu ka hre chiang e me ma se soi chuatum na ka nei chuang lo thung chu tianga ka har chuata ka chuan pazai le kan oi me hroi tu te po chuan min trin san ta a kan room banga san tar chu ka han thle ka jing lamdar ni ari nai thuak to midang mit mei ven tur om talo boka ka pa chuan mon pui eng tin chiang ei om ka tianga han tal boi chiam mai chu rui suali nei mo ka tim han hiala ma se kha i pazai khan i thisena eng rui lo zung za ma lo thu soi mau mai sia chu tiang chu ni lo phei se dam doi mo ganjai mo rui suala riak ka ngai man che sin lumen pui tu nula le tlangwal te poi ti thlabarin i ti ham hai hle ni oma a zielo tak eng tin chiang i om minan hrilte ti pa chu miron thut nai seu sawa ka thil mu chung chang chu soi chua ka du viau nangin min oi sakaring chia boxi lova ani lo vek poin doi zep lutuk min tiang ti ka lau boxi kalu nat vak thu le ka tal boi dan po ka hriat chian lo thumang chuan dot ka hril tangota tin rui lo eng chi ma ka khoi lo thu ka soitel ram bok ngai tom ka ni tak lova chuan ka chung te ho po chuan mut san ta hloma mania han mut chu ka she khop mai chun lama ka thom hriat te rem zuali thla chiang taka ka mu dan te chu ka ngai to let newa mut chuan he in ka har tula thom ri hleka ka hoi phok shruwa ka nu te rum lama ria mai te chu ka du rum ma se tlangwal pumpa nu le paru ma han ria dai la chu ni emin ka shebok si lo
zanarei tul tula thom hriat tura puila chu tam tul tul boka atam jok chu sazu thom ni ngei tura ngai the ni a then khatero sazu thom mai mai ngai chu a har salam dewani tin tum ni zet chu chiang emi mai hian ka minga mirong ko ni om tak ka hre nge boka ka puan sin lai chon ka in lukhu phluna ka hoi chuak ngam lo hrim hrima ka thlante chu tladup mai pon lama la chuan ke hnuk ri hroi hroi thom te phun deuh sep sep thom te chu om renga ka chung te la chuan engman hre ve lo ni miang an mutui hlom eme mai si kan kong ka puila chu akha tokin aron in chum ri le bur thin boka chumi zan chu katlai war tila dik berang thom chi sang sang hriat tur om zan khuwa zaka khowar don hnaya kalo ching ve seka mumang mak tak ka nei zui zat boka ka khuma tho chuan lo mu in ka rum pon lama chuan tap chuwa chuwa thom le mi tong nok nok thom ka hria a tho chua en fia ka tum la in ka tho kang thei reng reng lo maya kan chung komen barzinga thina to kan ome muni ka ti hiala chuta ka rum kong khar chu ron ri rak rakin zoi muang hian ron in hong trial triala mit khap lek lo chuan ka lo mel renga chuta chuan rem zuali ngei mai chu aron pen lut ta zan zan mai ni chu asam chu pheng chu ta a mai po dang deuh lap maya ka khumong lama chuan kut kuang kwa hlan chung hian a dinga min mel tlok tlok ringot mai ani biak tum chuan ka han ang zuwa ka ori ro chuak thei ho lo rem zuali chu ama hriat tok chau hian a phun sep sepa a melan dana enge mo ve nei ani ti le min hril tuma nei ti chu karin zon thiam maya thodeu hok khokin min le ngut ngut thin chuta eng thile mo soi tum ni om tak hian ka ang zuwa chu vele karum pon lama tang hian pon dum veka in khu palian ang reng tak hi ron luta rem zuali ka chu ron hup sak tamaya pon lama hnuk chuak dor dora orol chuwa tumin kalo ang vak vaka kanaw in nun soi nok nok ta ka chuan ka har chuwa santa ni ka har chuwa rol chuan ka aw chuak thot thota khwa polo war to nge kanaw ma remi chuan mam mangchei nei mi i aw beng cheng lu tu kamin ti haralom alo ti a kamu mangchu hre chuak le zokin atak lama ka aw chuak ani ti ka hre thiama je buang bar du lo chuan mang thalo tak ka nei thu chu ka hrilta a ma se kamang lama ka thil mu ero ka hril ran lo kanaw po chuan zo na dang min zo to lo chuan min chua san zui thuaya khuwa war to bok nen ka tho zui thara mare mi chuan tap mai lo nun vel meka tap sir lam dewa chuan thut mun remin ka in ngai tu avung vunga kamu mang chu ka ngai tu le ta a engwanga kamu mang le zela rem zuali kha mu nge ka ni chuan tunge akaron hup saka nuk chuak tu khanita ang ponduma in khu veka wang khan a mela lang thei bok si lo chuta mare mi chuan thingpui minon pek pa chuan in thlashung deuh tak hian zanlam thil thleng chu min zot le ta a zo na min zo chang tamai lo chuan thlasang an omarin le rin lo ka zot ta daya mare mi chuan ram huai chun om ngei thu te baibula te po an mingalan thu te soipa chuan thlasang chu an omarin lo thu soi tamel mela angai dan ka hriat chian nu chuan engdanga chang talovin ka chaw thuta ka taksa chu chaklo ru riawani karin dan le luhai luata wanga ka tal boi dan vel chu ka hrilta a kanuron tho chuak do bok nen chu tiang lam thu chu kan soi zui le talova tuk chuan ei lai chuan thian pama humaron lang hlol mai thlan lai turin minon som hi lo ni a tilom zia ka hanzo chuan jingkar ma taka zulko melan mu thu te rem zuali thi thun hriat dan te zulko ruala kholamanon pandan te chu soimol mola min local san mai tura ka ti po chuan min hak tlat boxi kanom samlo thu ka soingial po chuan min oi sak du der si lo he mi hring molu tu khi chu ka hruai fing zo ngang lo ani ber chuan lam sia min omzia nei hek lo le rang taka chaw bar sok sokin thlan lai tur chuan kan thok chuak dun tange nge a thlan bol kan pan na konga chuan ma huma chuan zo na min zot na samaya rem zuali boral thut mai chu makati thu te po soina sa hle a rem zuali thi chan kim chang te chu min zot luam boka kei po chuan zan lama pa soyang chia chuan lungphu chola thi ni thu chu ka hril ve maya thlan mol chu kan thleng ta a tlangwal danglo om te chuan min en deuh hrek hrek hlom hian ka hria a
ka ngai bel wang po ni mai thei ka po ti nuam nek lo ve ngai poi mo lo luin a ko tlanga pot mai ai chuan ti in a khur chunga chuan ka lut ve ta a re ro ka lut man lo minun thlak thuaya chu tiang reng chuan kanin thlak kuala na po ti sot lo hialing ka hrezok thlan kan lai zo chuan thlan mual sir lama phein u chan te le u sai tlonga te bula thut mun kan rem ve a an ni thian dun hi wal senior ve tok takan ni to a kaushan be le mem lo zu po lem ve mai thei tlom ngai thei e mem mai an ni an lo ti tui dun viau maya ke ni thian dun in kan va po ta ka chuan an ngoi deuh data ma se u chan te jok chuan thingpui lum na laman thil mu chung chang chu a soi zom le ta a thingpuian lum na mun hi rem zuali te in thlen ma mun re lai tak panei thanga teramani a panei thanga te hian in sakan tum me ka a mun ma vel pon lai vek to a chuan laina chuan thingpui lum nan siama thingpui lum na le kong pui inkar hi pen som bor vel ani o me karen thi rem zuali te in atangin an pot phei ani uchante soidan chuan an thingpui lum na chak lam le thlang lama mei chetap thoman hriat reng thu ba ka mei che pakhat a melan hu chian thei lo voi tam vei ton se kan hu thu soi lang boka usai po chuan minute khat dan vela khana ron vei ton sek maya akal chak thei mi mai le nga la a mel mu man ngai na lo kor fuala ha ti le a kor rong chu a pol lamani ti chau ka hre chianga pona bi lova a in thuam dana tang kha chuan tlaiwar tura angte chim boxi lova a kha to kin ron paltlang che na kongpuya wading ren ronin ka han chang dewa kongpuya ka din chung jong chuan a ron lang lova thingpui lum nalma ka let pheile chi ti chuan chakmang kheng hin ron paltlang le voi maya mishing pa ngai ni thein ka shelo ani alo ti ve char bok an soi manga chuan rem zuali thani chun ring ve deuh thonin ka hria ma se an pu dot ngam lem lo ke ro chuan chiang takin rem zuali thani ti ka hria a in thuam dan an soi te phei chuan karin na chu nem nget zual sawa a chan po chiang taka ka mu ve miau wang ani ma huma ero hoi hai viu maya u chan te chuan an thil soi te chu mundanga soi chuak ho lo tur chuan min hril zui bok thingpui lum nalama omten soin lo nei le tak zela phei chuan rem zuali thla chu a hra nge ni ti karing het tamia mai thlan kan vur zo nu chuan kanin lama kan phei du na kanaw mare mi mithi in lama len ve wangin keiman thingpui kaluma thingpui lum sakhi ba ve hrim hrimani ka thingpui in tura chuan chini ka pol maya ma huma thingpui in tura ero chuan chi ka phul tlora bok nu te ka pol le thlapa a thingpui in tur ka pek lai chuan nui varvar chung hian thian nula nei man hi chu om thina nia ala ti ham zui a in ta ni kha awa han phu chuak le rang tak em ale chu lui luya a khu bor bok ama wangin dam dei luya ma ni in thom hlo om chi sang ka hriat pha phubala khi chu ka tumru ve tlatani ma huma po chuan phuba kala ti hrathiam ve ni ma na wak thot chung chuan a thingpui in tur chu wa in siam le taruka kalo nui vur thung kabula ron thut pheile nu chuan khun khan deuh takin kan ti zui ta a ti dang roleng te chiam lo rem zuali thi dan chung chang bok chu kan soi du na anu le pa te ba ka a unau te nan tor zia thu te a bik takin anu phei chu na tur zual bik nia kan hriat thu te chu kan soi kai ta zela tin uchan te le usai thil soya chuan kan pakai zom zel boka ma huma ta pek chuan rem zuali hi vei ve ro puisia a thla hian a ron tlo nge ang che nui put chung chuan a han ti a kein ama chu ka dem let ve thung adam lai kha chuan an in chu thin kha ni a tu na lem kanin hon ton ta zak mai ni chu tlai rong bol hun thleng kan ina chuan a lenga a ho don chuan khor in ria ka tum lo min zota chuan lam sia min ria ka tum lo thu ka hrila sompo min som boi lo turing ka ti mi a kanu le pa pon om ve reng zan lama ka om dana wang chuan min nor lui du bik lo ani zan rei kham nu lok chuan ma huma poron thleng phei ve le zat to a muang chang lo chuan ka in siam zui sok ka khor ina kal tur chuan kan in zui chuak ta a zan ma salama ka khosak dana maksak de uwang ni mo
mi reng chuan maksak tlir hian min thlir thup ni mai hian ka hria a hoi pawh ka hoi chuak ngam lo zai boruak chu tha phian maya kan thawm pawh ngai nom viau ta ve ang lapanga vel kan sak zo chuan namen lo hian ka zuna chuak ta em maya in chung kan lu ma lok po in zunram ka thia reng si a ka thei chung chu ka ip ve tanga mol pho mai ka hlawani ka in sum thei tangang lova ka thiana chu bek bor sarin zunram thiar tur chuan pon lama ka chuak ta zal zala rem zuali te in sir lama buara hmanga zun in siam chop lampan chuan ka phei zui thuaya ka i prei ngar boka ka han sa zet zong korte tuilian an soyang mai ani ka thol huai maya ka nuam veng mai ani in chung lama lu zui ta mai lo chuan mai zial ka tana ka han zu khomuang te a fo tampo ka fop man hau lo ka pia lama tang chuan tui mo hian minun aw vak maya rang taka ka wa hoi phei chuan ka din na pia deuh hleka mei che pakhat lo ding rang mai chu ka hmu a om na chu thim deuh wangin a mele ro ka hmu chiang thei lo khor in kal zun ram thiar ve thoni ka ring ve topa alama kal tura minun hui tak zau zawa chuan a om na lama chuan ka phei ve mai boka abul ka wa thlen phei chuan enge ni ta har sat nai nei ami tin ka han bia a alu chu puan na khu a puan lukhum chuan a mel hlia deuh wangin tunge ni chia ka hre thei lo trong kama min chang tamai lo chuan ka kut chu ron vuan thut maya ka lo phuzok mai a hi tha em mai le ngal ngoi reng chuan kan pia lam thim jinga chuan min kai pheya pen tam kan pen ma chuan a ding le chata ka om na lama ron in herin a kut pani chuan ka kut chu ron vuan ta a min puiro lungphu chola thi ka ni lo tha ka ni a tunge min that tu ti ero ka hre thei lo a ron ti tamai chuta zet zong ka kut vuana ka ma ding mek chu tunge ni ka hre chiang ta a kut hi thlura tang te khanin tin nge ka hriat lo thei zok ka kut chu thin thlak mai ka han tuma min lo vuan het na samaya ka tak sapum hian ka hit chuak veka ka khong vek ni mai hian ka hria ka au trial ruai ti le tal chuak ka tum na sa hle ti chu ka thil hriat nun berani ta ka har chu le chuan ka khuma bok ka lo mu le reng to a ka naute pani chu ka khum mong lama chuan an thua ka nu chuan pon hu in ka chal le biang vel chu lo hru hliawa a bul loka ka pa lo thu ve bok ka mun na sir lama chuan kan uai me hroi tu pakhat le thian pama human lo thu ve ran boka ka har chuak tin hriat chuan an tha huai hlom hetiani kho hrelowa ka om chung hian a ma zan lampo chu tiang chia ka om to dan chu ka pa chuan thian pama huma po lo hril veka ka mela hlo na le thlabar na om chun hmu mai lo ni che kang chu tu man zo na min zot lova ka lom ril ru khop mai min zot ta te reng po ni se soi chu tum na ka nei lo shima ka ngai toilet ngam to lo ani ka har chuan hu lok chuan kan oi me hroi tu palim pu chuan min trin san ta a thian pama huma ero ala thu ve khara thian pama huma chuan min ron hmu chua dan vel te chu soimol mola ka au trial roi thoman hriat rualin pon lama mi pa om zong deuh thon lo tlan chuak nga la ni kho shelo ka lo mul hom reng chu min ron hmu a palim puya hovin tlangwal pathum velin kanin lama min zon hota lo ni ka om dana wang chuan kanuril ru chu ha hle ti ka hria nan na enge motak ka nei chu ringa damdo in pan mai adu thu soile zau thin bok chu tianga ka om chan chu ka taksa chak lo wange mo nat na ka nei wang ani lo ti hre chiang ber tu chu kai ma ka ni a chu tianga ka om chan dik tak chu ka soi chuak ngam ngang lo ani a chan po rem zuali thi na chuan anu le pa te anau te le an chung khat nai zong te thong e me ma tor thiam haran ti a an su ne me ma an mit tu ya hul man meu lo ani chu ti lai kara an fanu thla sang ka mu thu lo soi chu ka du lo ni ber zo kang chu ka har chu hun kha dar ko bor vel ani a thian pama huma chu min ria pui mai tura ka som tlata wangin ani pon min hnial du ta bik lova zandar somari nai thuak to ti chuan ka chung te ho po chuan min mut san ta hloma ma humanen chuan kan la ti mal renga khwar in lama thil thleng chu engma min zot lova ka soi chuak lo shim ka chung ten mu hi hlom ta mo tia chuan ma huma chuan rem zuali ni tero aron ti chuak lol maya
phok deuh taka mel chung hian I hmu ve mi kalo ti let thuaya alumin buk khum zawa a hmu dan ka zo zui zat bok ma huma chuan a mel chu chiang takin ka hmu lova khatia ni kho sheloi omgan boi pui lai che khan thlanglam ka zu hoi thla a mei che pakhat kanom na lam hoi lo ding reng hi ka hmu a tunge ni hriat tuma ka pan thlak lai mek chuan kor thlang lam pan chuan a chuk ta daya ka zui du ta lo ani a mel mu chia lo mai la mihring pa ngai ni rin na chete ma ka nei lova tu mei chia ma zan thi ma le ngal kor lam panang kalngam ka ring lo hrim hrima rem zuali thla sang ani ka ring ve mi ani ti in a thil mu chu min hrila kei po chuan thil thlen dan dik tak rem zuali thlain thu min hril zong zong te nen chuan a bo bang om lovin ka hril ve ta veka tlai war zana ka thil mu po chu ka hril tela dam diai lui lama thom ka hria te ro ka soilang tel talo ma huma chuan ka thil soi zong zong chungun thluk tak hian a lo ngai thla a kan ngoi dun wang nu chuan chu tiang chu thilom dan ani tak zet chuan a thlain lar hian chana nei nge yang til fel lo engemaw takin phum ru omani a soyanga thani tak tak ani chuan tol thattu kan zon chhuah nge yangai chu tiang ani lo chuan a tharau hi chol ha dam hau lowang ka hriat thiam lo ber chu engwanga I hna ber kherron in lan nge ni ti hi ni a han ti chara chu ta ma huma bok chuan a thattu chu rem zuali chung te jinga mi tuemo beran nirin thu soin en thlak na tho ma sak phota that tur thu soi zui nga la rotna dang nei ve heklo a rotna chu ka pompui ta a rem zuali chung te ho en thlak ruk chu kan tum ta chumi zan chuan zan rei tak thleng kan ti a malak dan tur chi sang te soi du nin rem zuali chung te en thlak dan tur thleng kan soi kai zela zan lai pel hnu fea kan mu hil ta chawani atuk lama chuan rem zuali chung te chu kan thiamang tokin ganan thli thlai ve a ma se an fanu thi na chun tur e ma akha tokin an trap renga an rin hel viau ngai nan om lo zan lama chuan ma huma mela ron lang ta hau lo maya keipo khor inakal lovin ma taka kamua kanu le pa le kanaw ma hruai chu kani te in laman leng pheya marimi ero khor in lama kal thung ka khuma chuan muin meizil ka zulhat lata mani chaw om chu nuam ka ti zan lo ani ma humaron leng pheise ka tiril rukher mai chu tiang thilvel ka ngai tu lai chuan kong ka kik dot thoma lo oma ma humani ka ring ve ngota lo lut ro ti pa chuan kong ka wa honga ma se tu man lo om lo kan hoi kwal ngia la tu ma mu tu reng an om lova shil hai tak chuan kong ka khar le in bathroom lama zun ram thiar turing ka lut zui nga la ka zun lai chuan kong ka bok chu anong kik le ta dot mai bathroom atang chuan tunge ka han ti lang la nga ma se min chang hau lo kong ka chu ron chum ri dot maya man mo taka zung zo thua in ka wa hong le ngata a mak khop mai tu man lo om le chuang lo ni chu mihring pa ngai tan in sa seng na man om lo shim lo na chu miron man le ta a boruak la chu ron in thla ka a vot deuh sur le nga la ka mul thi po ding le sung to kong ka chu ka khar sok ka karum lam pan chuan ka phei zui nga la karum kong khar ka hon ruala ka thil mu chuan ka ke pen lai ti top chiang kher mai ka khuma nge mai chuan rem zuali chu lo thu vung maya a mai chu dang war papa amit khur po thuk le a mui po duk thler maya chu tiang ti lawa chuan adam lai mel nen dang lam na om lova an hlau chiam tur po om lo ma se minunga ni to lo ti ka hriat na chuan min ti hlau tak zetani rem zuali chuan khongai thala zet thian min lo mel kar maya keila au chho tumin ka lo bei ve mek boka ma se ka kha chi veka ka au chuak theimi lo ni chu chuta zoi muang ron tho chuak in ka om na lam chu ron pan phei ta a ka taksa chu khong le vek to han tlan chiat ngai na po om lo karil ru chuan ka thi huna thleng ngei to don ni hi ka ti mol mai rem zuali chuan mi ron nai chil zui nga la akut pania ka bianga ron domin min tran puya ngai ni aron ti sepa ka mit ron vai ruai na thim zui ta mak maya engma ka hrele to lo ka har chuale chuan pindan kong ka kalo ding renga ka ma pindan chu zau ang renga ka ruma ni lo ti ka hre chiang viau bok
kum lian tak pakhat chunga chuan meiche naupang pakhat hi lo in khual te lem rak raka rem zuali no pan lai ni nge in ka hria no te lem chu khala anui sen sen renga chuti lai chuan tuimo hian minong kalpel nok maya rum kong khar chu chunglama kal zui rak bok chupa chuka han en chianga paramdin sanga lo ni reng mai paramdin sanga hi rem zuali patea ni kan ti to kha rem zuali na patea mu rual rual chuan khumkil lama tol phei rok roka thlabar ti hriat tak hian alo mel kara paramdin sanga chu khuma chuan thu in rem zuali chu alama pot phei dora dokana chuan chemte da in duat mel tak hian rem zuali chu pom ta hlu hlu a rem zuali chu a thlabar melin a ta chu mel tak ka zet chu ta le ka be sei lo devin paramdin sanga chuan rem zuali thomno chu phel saka a nu te le ka borvel chu zu ta thuak thuak maya a khosak dan chu ka tenin ka thina rim khop mai in hum ru teu chung ka va pan pheya a maya tak chuan ka han nek popa ma se boruak nek ang mai ka ni atlang pura engtin ma lo ka an khum bor bora khoipo ka tumna sa ma se ka au thom chu shelo ang main rem zuali chu khuma mutira amut pui tamaya rem zuali chu trap fa pa tan pui tu zong in pon lama ka han chuaka in chunga chuan tu ma mu tu reng anom lo room lama bok chuan nut le in ka au vak vaka paramdin sanga chu ka bei chiam chiama chu ta rem zuali chuan minon mel kara min puiro ti na phun sepa chu ta pai ang thlorin pindan banga chuan ka va in so chora ka har chuak ta hlol mai ani chu keima room keima khum nge ya chuan ka lo mu a thlan tuin min lo bol hu zui mai kathil mu chu ka ngai to zui ta a amakati in rap thla kati a kathin porin kher mai rem zuali chuan no pang mai ani lai tangin pong sual lo tok reng to ti na ni a apong sual thin tu la tu dang ni lovin ama pate nge ni si paramdin sanga chu ka tening khoi ka chak zek zek maya rem zuali nu le pa te hian an shelo ni nge yang a soi chu lo nan engtin mo taka vo ni ka ring bok chumi zana tang chuan zantin deuh tho khamang lama nen atakrama nen rem zuali chu ka muta zia thudik hai chuak tura pui nge chu ka tuma ma se aronin lan to hi chuan ka hlawi mem zel thova ka inti pachang hlei theilo chu ni ber a soi lovin thil thlen dan chu min mu tir zia thina makdeu mai hian kamu manglama ka mu piangin thil poimo tak soi tur nei ang hian a om thina ma se a soi chu ma deuh hian puandum veka in tuam palian deuh hian a chip sama thamin hnuk bodai thina ni rem zuali thil min mu tir thin te chu ma huma po ka hril ve zela rem zuali thattu po chu tu dang ani kan ring talo paramdin sanga nge chu ni kan ring bera engtin nge tha a engman ruange man ti ang reng fin fiana chu kan zong ta ni ber ma huma chuan paramdin sanga chu ho e me ma khoi mai po du rum hiala thileng kim mai chu chin felani ma kut tho lo tur chuan ka khap ram zok kan thiam dan chuan fin fiana kan zong ve na sak hopa ma son na ero om lem lo rem zuali ber chuan ama thattu chu hria se min mu tir mai sela engkim mai chu fel fai vek mai tur hi ni a chu tiang chuan ni kan chiar liama kararala thlate hiala lo veita a thlarau ne na kanin kom fo wang ni mo ka hriat lo karin ka taksa che sot khop maya ka cher e me ma ka doldang e mem boka choka e thalova mutmula ka tua tha hek lo kanu mang ang chuan dam do in lama timin ang kalpuyang lopa doktor te pon nin kol dan turwa kan shelo ka taksa chuan eng nat naman mulova karil lam jok chu dam lo nin an soya rilru doktor pan turin thurom nin petazoka karilru boilo ti ka soingiel po in ka chung te chuan min oi sak du der mai si lo rilru doktor chu min pan puile tange nge a rilru boi miu hek lowi omzia nei tam lo khop mai alo thlonin sumgan khoral ti na ni ber rem zuali thi tangin thlani lai liam ta rilru doktor kan rona tangin rem zuali thla po ka muto ngai lova mumang lama po chu ti tho chu ti ruale ro chuan topsan kala tumbik lo thu dikhai chuangai ka tumru fana tol that tu chu hremna pe ngei ka du ni ni lai ni zana ni a ka chung ten in khom veka
keima in kalo nga ka zan ri ei ka puar deuh bok nen ka muta chuak me ma ka ching siar mai chuti lai chuan ka room tukver ronin ki krikar kar thoma chuan ka har le ta rang takin room tukver lam ka va hoi pheya rem zuali bokani boruwa ka chuan alo kang vu a mu than ti om theilo ka lau le mem to a ma se ka inti pachang thei viau to tukver ka va hon rual chuan ka room chunga lo luta zoi muanga miron nai chilin ka biang chu rondom le a ka tha ero khur der tho chuta chiat chuan ani engkim thuru kom zong ka hriat chuat tak ni engkim mai chu chiang takin min hu tir veka fin fiana zong po ka har chuale meu chuan rem zuali chu mu tu reng alo om to lova room tuk verero alo in hong hiau thunga rang taka tho chuakin ma humate in lama katlan pheya wa nei thlak takin ama po ina lo om hlava ka thil mu le hriat zong chu ka hril ve nga la mak kan ti dun khop mai oi har sa kan ti tak zetani VCP pakhai khu mate in lama kan phei ma sapota pakhai khu mate nu pein khom bang pon lo om hlau maya tuma po nei ma salem lo chuan ka thil hriat then khat poimo zual deuh chu ka hril zunga pakhai khu ma chuan a tho puite mai ba ka oi melam kan roi tu te chu phone call zunga anon thlen kim nu chuan abul thu ma teng ka soita para rem zuali thla ka mu dan zong te a thi dan thuruk le ama thatu ngei min mu tir dan zong po ka soi fai ta vekani fin fiana poimo ber omna mun thlenga ka soita ka chuan an ming phok hlom ngang maya ka om daning kim shevek tun ni a min oi lo ngot ngam lo ani ber police po phone ma satalo chuan kan zawai mai chuan rem zuali te in lama chuan kan chuk thlata diala ani chung kwa pon lo laming thapa thenomin leng then khatan la ombok VCP chuan thukhu deuh tak hian an fanu rem zuali thi dan chung changa thil fel hel deuh om thu te an chung ko jinga mi in nam hnoi om nia kan hriat dan te chu a soita piap maya anin mel kwal rala pakhai khu ma chuan soi chun zomin fin fiana thatok taka om thu le police thlenga biak felan ni to dan te poi khoi tu chu kutin thlak kher ngai lova in puang mai tur chuan a han ti zuya chuta rem zuali pa pu kol khu ma chu ron ding chuak hluain anu pui fanau te ba ka anau param din sanga te ho chu mel kwala zo bik po nei lem lo chuan thilom zia chu zot kwal hloma tu ma chuan an chang lem lo kei chu ko lowin rol thuaya an pindana min zui lu tur chuan ka han ti a pukol khu ma po chuan min zui ve mai boka an thom na bom chu hongin ka hai raka pipari puanda khom na sira chuan damdoi burte takte hi lo oma chu la chokin ka lek kang wa a pukol khu ma mel pa chuan he thil hian ani ifanu chu that ni lungphu chola thi ni lo ka han ti khum ta saka chu bur pon lama chuan sainai tin ziaka mihring ru ro le ma chuang boka han en reng po chuan damdoi pa ngai ni lo ti chu lang chiang reng mai chuta rem zuali ruma chuan ka hruai lut le a midang ho zong chuan kan chevel chumin lo thlir top maya rem zuali le khabu bom chu panding chatin le khabu noi ber rem zuali diary chu ka phor chuak soka keu zui ngal zotin thuziak to ber chu ka han chiar tir ta le pukol khuma mel chungun thluk ze thian ka lo mela a ha changa thial rap ti le a beng le mai vel te chu thinrim na wang na sen vek thei ti ka mu chuta man mo takin sitting room lama chu na chuak pheya anu pui chu panding na beng thal ta thuai mai adu tok mai lo a chui zui zot boka chuta anauram din sanga lam chu panding le in a maya nek chora apuma nekina tlo thlu a chingzui tamol mola kan oi me hroi tu te chuan lo dang bet thuaya pukol khu ma chuan tongkam khatma chak chuak ho lo amit sen room te chuan a thinrim hle ni ti le a thinrim luata tong theilo hial ti lan tir thei anchel be na ta tal chuakin chaukalama tlan phei thuta a chempueron lek chuak tamaya chuta zet zong tol tha na thleng mayang ti lavin pukol khu ma chukan dang bet ta fara heti lai hian ka thian pama huma chuan param din sanga chu kutalo wa thlak man rama keipon voi khatal chu thlak ka tum ve renga puram din sanga nar ko na chuan ka nek ve si ani kha pukol khu ma chu tal na sangang maya
ma se chel bet tun tha hnema atal chuak thei lova a chem pui po chun chu sak thei ta chuta pukol khu ma chuan anu pui chu ko kin miten omnu engkim puang ro ka sa hlum ma che hian ati tuara pipari po chuan trap deuh par chung le khur bau bau chungin a fan thing pui in tura tel dan chu soi chuak ta a soi chun zom zelin a fanu thlarau in ati boina sat thu te in puang tura voi tamma manglama le atakrama shil fo thu te thleng chuan a soi kaya a pasal chu mel tlok in ngai damadil mol bok pipari in puan hu chuan kan VCP chuan police lama phone zui tanga la darkar ni nu vela police te poron thlengin pipari le paramdin sanga chu an manta a paramdin sang an man telve chan po engdang wang ni lovin pipari thurwal pui tu ani mai ba kha remzuali tha dan tu ruwa man tu ni a tur po kha ma le hi ni nge pukol khumaril runa chu thlep nok hi ni bermaya trapur chungina fanu thlarau hne na chuan ngai damadil mol boka chuta pukol khuma chu vanhai chilin remzuali diary chu abula tanga chiar vek turin ka shilta a chiar chu huna chuan a thin urna zual nge yang le ama naw nge in voitam a fanu no pangte ni lai tanga khoi khem dan zong a the chuak ngei don si thilom dan chu hetiang hian khai khom tamai la paramdin sanga anina rong kho sakle nu khan remzuali chu bei seile ta fo maya remzuali la mei cheno pangmai ani to big lova a inveng ve thei zela a unu pui pipari nen chuan hathokin anin zui chuak fowa an che sual dun ta fo renga pipari nen an che sual nu hian remzuali po bei sei chunzom ta big lo bukol khumala pon thui dor lama ni lengin om bo thina nu tokin nuaman chen hi ni bermaya remzuali te unawla school an kal dai thin boxi an che sual ngun tola an ngam patel tel bok tum khat chu remzuali chuan aman chuak ta hlau maya ma se eng ma soi chuak lo chu mini tang chuan lau thon nei nan khata remzuali chuan eng ma soi chuak ri lo ma se soi chuak huna nei nge en ringa an thla muang theimol lo ani remzuali da bodan kong an dap ta khamini remzuali boral ni khan anu le apate te kho sadun lai chu a phok le ta lungche le riluna takin a diarrhea ziaka pipari le paramdin sang po chuan chu hun chu rem changa mangin remzuali chu da bo mai an ril ru ka pipari chuan thingpui siam sakin a thingpui in tura chuan a malaman lo le to tur chak tak mai chun pol saka remzuali chu ha dam takin amu hlum ta ni engkim ro man lok sa ve kan ni a an che boi hau lova choido na po khan pipari nge hian remzuali chu kai tho tuma chu ti lai te po chuan remzuali chu thidai to ni ti chuan engkim felfai takinang kalpuya khotlang me po min bum min dera ni kha ma se until ti dan te nom tak mai chu pathian na en liam mai theilo ni nge yang remzuali thla chuan ka hne na engkim a puang chuak ta a tuna chuan remzuali thattu te pani po jail run thima shom takin hunan mang to a pukol khumaril runa ero mu shom takani ake chevek tila dik bero me tuna chuan thil sual ti tu te po manani to boka remzuali thlarau po hadam takina chol to ni nge yang voi khat ma mu zui tur om le to lo ani